I thawmhnaw thenkhat chu i dah thei ang chu. Nia, mahse ka awm ang deuh ni dawn sin. Aw, i awm mai ang. Hetah maw? Duh lo mi, engtik lai pawn kan chhuak dun a, zan tin i rawn riak chiah bawk nen, awmzia awm hleinem. Duh mai thei. Mai thei maw? Aw i tihna ah ka ngai mai ang. Enge a ni tih a tha khawp mai, thianpa. Mahse, thlirna saw kan duh zawng a ni vak lo a. He in hi chu tha kan ti a, Mahse, nang leh keiin kan neih khawthlirna kha kan duh. Haha, tihpalh kan tih kha a tam deuh a, kha kha i sawi fiah deuh thei ang. Kan pahnihin kan insawn lut dawn a ni. Tun lawkah khan kan sawi dun a, ka hrilh che kha pawi ti lo ang. Ka that dawn che, phatsan tu dik tak a ni. Awle, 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 min chhuah rawh. Ka chhuang che nga, mahse tai hnek i tum tawh lo ang tih min tiam phawt rawh. Min seh, seh lo ang tiam tir rawh. Ka seh bawk lo che, ka ha i ke ah tang a nih kha.